Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei FB lamah hianin Nazareth Lalthazuala a lar khawp mai a, One Championship page hi in follow chuanin a fight na te pawh in hmung a, tun chu ninga khanin Philippines fighter nen mixed martial art ah an in tum a, an in bei a. Tichuanin Nazareth-a hian hnehna changin kg 52 leh kg 56.7 Category, Strawweight category an ti mai a, tah khanin ah an inbei a, ah John Brutus, Philippines fighter nen. Tichuanin Nazareth hianin, Nazareth-a hianin hnehna a chang a, ah Bangkok, Thailand ah an inbei a. Tichuanin ah India pawisa incheng nuaih sawm vel a hnek chhuak a, a hlawh a, tichuanin US pawisa chuanin dollar 30 sanga vel ah ah a hmu a ni. Tichuanin contract hi ah dollar nuaih khat human kha a hmu bawk a ni maw fight lehna tur dollar nuaih khat chu pawih cheng ah dollar khat leh cheng sawmkua leh tih vel a inhen ta a, India pawisa chu nuaih za contract a hmu tihna a nih chu maw ropui khawp mai Nazareth a kan lawmpui a engpawh ni sela kan sawi kual duah hmain Pu Tetea hmar kan minister in a post a rawn siam hi ah kan han tarlang lawk ange Mizo zinga One Championship a tel thei hmasa ber Nazareth Lalthazuala'n zanin June ninga Sangni 26 a hnehna a chang leh ta hi ka lawmpuiin ka chhuang tak zet a ni. Bangkok, Thailand-a One Friday Fight 157 ah Naza hian strawweight category kg 52.2 leh kg 56.7 inkarah Philippines fighter John Brutus a hneh a ni. Nazareth-a hi One Championship-ah hian US dollar nuaih khat contract a hlawh chhuak a, fight bonus 30,000 ah sing ah sing thum nuaih thum sing nga bet cheng nuaih sawm vel a dawng bawk ka lawmpui tak zet e. Nazareth Lalthazuala hi Lalhriat Lalhratthanga fapa a ni a, phuai buang apiang leh Seilian Zema bawk East a cheng mek a ni. Tichuanin hei a video te pawh kan en ang a, ah a fight en tura sawmna ang chi te pawh kha a rawn siam a ni. Nazareth ah a ropui khawp mai a, zan khat thil thu a ah kut tum hmanga nuaih sawm Mizo zinga hnek chhuak hmasa ber a ni mai angem aw tih te rilru ah lo lang a tin a future a bright a tin a fight te pawh kan en anga a sa hi sek phiar lutuk kan tih ang chi kha chu a ni lo a amarawh chu inphut khat tawk ang chi kha ah a ni ve a ih infit tawk kan tih ang chi ah hmanlai upa ten chak pian dar zawl ah Dar hlai dar zawl kawng fek an kan tih ang chi kha chu a ni ve hrim hrim a tin a fight en hian tharum a ngah a tin thluak a nei tha tih a hriat em em a ni a fight atanga meng kar mai a ni a fight a hmuhnawm bawk a hei thlalak a kan hmuh ang hian a pian pawh inphut khat tawk viau a mizo pian dik tak a ni a palian lutuk ang chi kha chu a ni bik lo a amaherawhchu ah tawhkhirh ve tak tur ah kawngpui Zim laia motor lian tawh ang deuh a ni, a tawh khirh viau dawn a ni. Ah, Nazareth-a hi chu kan lawmpui a, kut tum hmanga Mizo zinga zan khat a nuaih sawm hnek chhuak hmasa ber a ni ngem aw? tih kha rilru ah lo lang ve a, tin, ah, One Championship ah te tihian hming han chher chho se, UFC hi, ah, kan hmathlir pui ber chu a ni, UFC ah te han lut thei se la, ani hi chuanin champion belt hi, ah, A la hlawh chhuak ve lo ang tih hi a sawi theih bik miah lo a ni. Hmalam hun kha a nei eng ve khawp mai. Aw Nazareth a kan lawmpui viau a ni. Rin loh takin Skywalk leh Ropeway thubuaiah ka hming a lo lang ve a. He thil hi Zoram mipuiten kan huat rawn tin a bik takin thalai te pawn he thil hi kan huat em em a ni a. He mi thubuaia rin loh taka ka hming lo lang ve hi Ah keimah pawhin a pawi ka ti a, tin mla ka nih chhungin kan hriat angin dikna chungchang te kan ram leh hnam tana thahnem ngaihna thu te lo au chhuahpui ve a. Ngun takin ka ngaihtuah a, heti chunga party-a nihna pawimawh tak chelh hi A remchangin ka hre lo va, chuvang chuan hei vawinia hian ka thusawi zawhah hian party-a ka dinhmun te. ka chawlhsanna thu hi ziakin kan President hnenah ka pe duh a. Hello. Mipuite hnena ngenna pawimawh tak kan han puang ang e. Kum 2026 ni kir thla a lo her chhuah meuh chuan kan khawdai vel muhring dup leh mawi em em thin kha a lo che reuhin hmuh tur a awm ta lo. Kan lui dum suasam duh dan atang te leh nungcha te thawm riva hriat tur a van tawh zia atang te hian Mipuite hian harh chhuah kan mamawh tak zet zet tawh a ni. Hmanlai nuna kan pasal tha sakap theiten chawimawi an hlawh hun kha a liam tawh a, tunah erawh a humhalhtute zah a chawisan hun a nih tawh lai hian thenawm khuate nen indo tur ang maia thlamuanpui tham khawp a tam silai pu hmuh tur kan khawtlanga a la awm fo mai hian insiam that kan mamawh zia a tarlang chiang hle a ni. Kan chawm kan hrai ni miah lo sa ei tuma pa tam tak hmanhlel te hian nungcha te hlut zia leh an tel lova khawvel a famkim loh zia te hi Hre duh tawh ila, kan silai te hi i tum ngam ve tawh teh ang u. Tin, ramngaw kan tih chereu nasat lutuk tawh avanga tawrh hrehawm khawpa khawlum kan hmachhawn nachhan te hi kan ngaihtuah ngai em? Kan environment siam tha tur hian engtiang a tam nge contribution i nei ve tawh i inchhut ngai em? Kha ti laia thingzar mawi deuh mai sava te pawn a rah an tlam luih luih kha ka phun a ni ve kha emaw? Chaw ti lai kawngpui bula thingbuk lianpui a hnuaia nula tlangval thut thup na saw ka pa phun a nih saw tia kaw tur pakhat tal kan nei em? Vawiina inchung hnawih hrim dup te hi a mawi viau rualin khawlum tiziaawm tur chuan a tawk zo lo va. Khawlum zel tur do let nana kan tih theih chu a tam thei ang bera thingphun hi a ni mai. Tunlai tawngkam lar tak kan bula mite kan hrilh tam ber chu a va lum ve tih hi a ni. Ramngaw siam thar leh thingpum kan uar lo a nih chuan thangthar ten a va lum ve tih hi inchibaina tawngkam mawi emaw an la rawn ti mai ang. Patling fa pahnih pathum lai nei tawhin thing pakhat pawh i la phun lo a nih chuan a va lum ve tih tawngkam hman hi kan rem ti lo. Kan cho chhuah a ni tlat. Chuvangin mipui hnena kan ngen duh chu hei hi a ni, Puitling fa neih tawh zawng zawngin mahni fa neih zat theuh thingphun tur, nula leh tlangval zawng zawng ten kan ngaihzawng neih tawh zat tal thingphun tum bawk ila, naupang zawng zawngin kan nu leh pa te Kan u te thingphun a ti chhe zawnga min hlei miah lo tur a ni ang. A tawp berah chuan fa kan neiin chaw kan pe a, an lo thang lian a, an lo puitling thin ang hian kan thingphun te hian chawmtu, enkawl zuitu an mamawh tih hre tel bawk ila, kumin ni kir thla chu Kan environment siam that nan theihpa tawp chhuah theuh turin Haulawng mipuite kan inngen tak meuh meuh a ni e.